Cipe ule MSR mingin cipe ka puga chu ke mun so kan ya certified personal trainer kan ya wina hian deadlift kan demonstrate ona ati dan diklo kan safe ya dona ni deadlift grip a hian prone grip amang thea alternate amang thea wina hian hook grip kan mang dona ni ole tu na hian sumo position kan mang dona a grip a hian hook grip kan mang dona hook grip a hian ban tha kan mang tlem bi ka wang hian amang tiam tan chuan a thazo kan ni chuan heta kan huang hian shoulder hi ka loka heta hian ka upper body ka ti tight veka ka upper body ka ti tight roll hian bar hi ka loka ti roaring ka spine le ka core ka lok bok ani a chho lampang hi rangdoi kan pot chhawanga a chuk lampang hi kan control ang grip a hian alternate grip poi amang thea alternate grip a hian ban le lampang ina zo lo lai in le lampang in lo pui thei wang hian grip thatak ania ka chu mani grip du zo zo ka mang thei ni bar kan po chho hian bar hi straight line a pon pot chhawanga a chuk lama hian straight line bokin a chuk thlenga a chho lama hian high rep a chuan kan to chuaka a chuk lama hian kan hi blu ta reps tlem anga chuan core hi 1 rep max angin core hi kan lok zel tur ani kan von na tur hi kan shoulder line ani nga kan toss hi kan point chuakanga kan khupin kan toss ava point chunchom ve nga langa chuan heta kan huang hian kan spine hi kan pot chho ma sathina kan ketha le kan upper body hi atang roll nge tur ania chuan heta kan huang hian kan khupi aluta heta hian kan abductor a injury atlen na chance kha tam em bokani heta hian kan khupi alu hian po chhona chance khi advantage atlem em ma chan chu chuat tanga power kan mu hi atlem em ani tuna kan huang hian shoulder hi kan lok lawa shoulder le bar hi kan lok lawa bar a hian bar le weight a hian free space a om nge ya hi kan lok nge tur ania chuan shoulder kan lok lo hian kan taksa upper body 1 unit a om lo chuan taksa hi tang har em a injury chance hi om thin bokani tuna kan huang hian bar hi straight line kan pot chholawa heta hian weight ri to phei chuan po chho har to thin em a hi straight line kan pot chhawanga a chuk lampang po hi straight line thoin a chuk thlange nge tur ani khati jong kha deadlift chung cha kan demonstrate chu nia he kan YouTube channel hi milo subscribe sak ve nge donia in zawa in mang tha ve kule